Thawnthu lawrkhawm chhungkua te chibai ka buk leh vek a che u. Tun tumah hian WhatsApp lam atanga kan dawn tawnhriat ngaihnawm tak tak te kan ngaithla leh dawn a ni. Pakhatna, ka pa tawn mak, ziaktu Emrys. Thil hlauhawm em em chu a ni lo va. Mahse, a tawngtu tan chuan thil thleng pangngai lo tak a nih avangin thil tawn nuam tak a nih ka ring lo. A hmasain ka pa hi kohhran mi tak, Pathian faka lam peih tak a ni a. Hetiang lam hi a tawng tam ve viau mai a. Kohhran mi lo takah a ngaih theih avangin ka sawi lang ve lawk a ni. Nikum hmasa December thla vela thil thleng kha a ni a. Kan unau hi pali kan ni a. Tuna ka rawn sawi tur chanchin pawh hi ka u thiannu in ka pa a tih buai dan chanchin chu a ni. Ka u thiannu hi kan in bul maia awm an ni a. Kan in pawh hi in ang maia ngaiin a tlang nel hle. Keini pawhin unau ang chiahin kan en nghe nghe. Tichuan ka u thiannu chuan pasal a nei a. Rei vak lovah chuan fa an pai ve ta a, an lawm kher mai. Amaherawh chu beisei loh takin a fa a lo pian dawn chuan thil duhawm lo tak mai a thleng ta a. A nau neih zawh chuan a inhliam na fu mai a, a nunna in a tuar ta ngang lo a ni. Ama fahrin ngei pawh pawm hman lo leh hmu hman miah lovin a thi ta mai a. A thihna hi khaw hran daih a nia. Ka nu leh ka unaute zawng zawng pawh an kal vek nghe nghe. Ka pa chauh chu a kal ve lo va, in a lo nghak ta a ni. A thih hnu chuan kan khaw lamah a thla ni ngei tur hi a rawn che ta tlat mai. Zankhat chu ka pa chu a mu dawn a. Kan room hian kawngkhar hran a nei lem lo va, parda kan zar mai thin. Ka pa mu turin khum a han lawn chiah chuan kawngka an rawn kik ta vak vak mai a. A phu nasa lutuk chuan a va en vat a, mahse tumah a hmu lo. Pawn atang chuan lo lut a awm ngei a ni tih hriat tak hian chhuat vel chu a rap ri thlap thlap mai a. Ka pa chuan ngawi rengin a en tawp mai. Kan chawbel te chu a ri rawk rawk a. Tichuan, a ei nge ni a reh ta vang vang a. Ka pa chuan, Engmah a ni lo aniang tiin mu turin khumah chuan a lawn leh a. Kan parda chu a taka hmuh theih awm si lo hian a rawn keu ta a ni. A lo en reng mai a, chhuat laiah te chuan a tei kual vut vut a. Parda te chu thli na takin a chhem len dawr dawr ang hian a phe hlawk hlawk mai a. Bang vel te chu a ri kual pawp pawp mai a ni. Tichuan, ka pa chuan thil tha lo a thlen a hlo avangin a tlan chhuak ta ringawt a. Kan chhungte inah a riak chhuak ta ringawt mai a ni. Mahni lawka a sawi leh dan chuan a thla khan min rawn tlawh ngei niin ka hria. Lo lawm kha a beisei a, mahse ka lo ngaihsak si lo kha a thinrim niin ka hre ber. Tha takin lo lawm ni ila chu khatiang khan a chet pawh ka ring lo, tiin a sawi. A tak hmuh tur awm lo, mahse amah kan hre chiang bawk nen, tiril a ti khur thei ve hial a ni, tiin a sawi a ni. Pahnihna, LC Sanga thil tawn mak. Sipai ka ni a, kum sanghnih 19 khan Krismas-ah ka haw ve theih dawn avangin ka nute khua Bunghmun lama Krismas hmang turin ruahmanna ka siam ta a ni. An khawthlen hma kilometre 20 bawr velah hian sumo a accident tawh a, chutah chuan nu pakhat a boral nghe nghe. A khawmite pawh hian thawm mak tak tak an hre fo mai. Tum khat chu vai driver hian helaiah hian hmeichhe pakhat a hmu a, a han biak pawhin a chhang miah lo va. A hnu deuhah ram lamah a kal liam ta daih niin a sawi a, a hlau hle a ni awm e. Christmas hmang tur chuan kan kal ta a, kan nute chu sumo in an kal a, ka fanu nen scooty in kan inphur thung. Ka fanu chuan a mobile ah hla a ngaithla a. Mak tak maiin accident awm tawhna zawn kan thlen chuan a zai ngaihthlak lai chu a tawp chut chut mai. Ka scooty pawh chu a chak lo riau mai a, a tang hlei thei reng reng lo va ni. Muang changin kan tlan a, chulai bawr vel kan tlan pelh hnu chuan a pangngai leh vek bawk si a, mak kan ti hle a ni. Pathumna kan khawram chhunga thil tawn mak te ziaktu luahpui. Kum 2014 kum lai hawl vel khan kan lei letah Fuji dah turin ka naute thian thum tlaiah kalin an riak ve nghal a. Ama sawi danin motor chhungah keimahin ka mu a, zana ka harh chu nula mal chungah ka ke ka lo nghat ar ar mai. Ka phu zawk a, ka mit ka nuai chhungin a lo bo hman daih a, ka hlau lutuk chu thlam chhungah ka tlan chho nghal a ni. Ramhuai nge la si tih pawh ka hre lo. Tiau kawng far tlang vel hi tun hma chuan ramhuai liam kawn an lo tih avangin accident leh thawm neuh neuh sawi tur hi a tam ve a. Helai hmunah hian thil mak tak tak te pawh an lo tawng nual tawh a ni. Zan lamah phai atanga kan khaw lam pana haw te hian sawi tur an hre ber bawk a. Ka nau pakhat chu buh kanin scooter nen hian phaiah a kal a. A thim viau tawh a. Thlam atang chuan a chhuak a. Far tlang ngaw thlen chhoh hma deuhin kawng lakah a scooter chu a thi hmak a. Tih nuna tum pawhin a nung thei lova, a chawl vang vang a. A han beih leh thin pawhin a nung thei chuang lo. A ngaihtuahnaah thil hlauhawm a lo lut a. A hlauva a scooter nung thei lo chung chuan phaibawk lamah a tlan thla ta tawp mai a ni. Chumi zan chu a riak a. A tuk chu Sunday a ni a, zingah chuan ke in a haw ta a ni. Thawhtanah kan upa ber te nen motor in scooter phur tur chuan an zuk chhuk thla a. A hmun an thlen chuan engmah chian lohna pawh nei chuang lovin an rawn khalh hawng ve leh mai bawk a. Mak an ti hle a ni. Far tlang hian huai a nei a nih ring an tam hle bawk a ni. Pu Zai hnuna thil tawn mak. Kum 1900 sawmli khan ka pa leh Pu Suak chhungan aiawt an inchiah ṭawm a. Hlo thlawh lai a ni a, I pi nen aiawt lo en ula, i pi lo zui la a ti a. Pu Suak chhunga te hi kan kawm chhak a awm an ni a. An nu chu a beng a chhet deuh a, kan khua chu Thuampui khua a ni. Pu Thenphunga khua Lunglei District a ni. Hemi hun lai hian kum 12 vela upa ka ni ve tawh a, ram kal nuam ti rual ka ni ve tawh. Chak ai pawh a tla hnem viau a. Kan haw chu mau hmun tawp thing hmun chinah chhawn tual ro ka piin phurh haw atan tiin a tan a. Mau hmun thelh fai taka mi ka pi thing tan lai chuan kan kiang lawkah hian a rawn thum ta dup mai. Mau dang nghing miah si lovin mau pakhat chauh chu a rawn nghing ta lawp lawp a. Na taka hneh taka sawi lawp lawp ang mai hian tum hnih lai a rawn nghing a. Chutiang ti nghing thei ramsa hmuh tur engmah a awm si lova. Zuk chal tlan thawm ni mai awm hian ka hria. Ka pi chuan engmah a hre ve lova, a bengchhet vang nia ka ngai. Ka hmel an hmuh chu hlau hmel ka lo pu a ni ngei ang. Zaia engei hlauh a ti a. Engmah ka sawi duh lova. Thing kha tan thuai thuai rawh ka han tih chuan a ni pawh chuan a hlau a. Hmanhmawh deuhin kan haw ta nghal nal nal a ni. In ka thlen chuan ka thil hriat chu ka nu ka hrilh a. Ka nu chuan rammi thawm a nih chu a ti mai a. Tlangval ka nih hnua chulai rama ka kal leh apiang chuan ka hre chhuak ziah thin. Chulai ram chu mi chuh ram kan ti a. A kawng chu kawl a peng tiin kan lam mai thin. Thuampui khua leh van hneh inkar tlak ruam ram a ni a. He thu ka ziah lai pawh hian mitthla ah ka hmuh lai ang chiah chiah chiang khan a la cham reng mai. Pu Thanzauva thil tawn mak. Kum 2000 January thlain kan khua Saichal atanga Saitual kalkawng lamah ka ram kal a. Ka lo hawng tlai deuh a. Khua atanga kilometer thum vel ka thlenin ni a tla ta mai a. Mahse ka hmanhmawh chuang lo. Muang changin ka kal zel a. Kawngpui a nih avangin khawthim a kal pawh a hreawm lem lo. Mahse, thlamang lai a nih avangin Daibul Reserve ka thlen dawn chuan ngaw chhung a nih deuh avangin a thim hle a. Eng ka nei lova kawng awmzia erawh ka hre chiang a. Chutia lungko leh hnim hmuh theih lohna thim zinga inchhuih pah deuh zela ka kal lai chuan ka bul mai kawng thlang meter thum vel chauh a hla hnah thap kung. Zopa sawi dana khan chhuk rual tih ang hi a kung bul atanga fit li vel a sei hi kawl phekhawn var sel thum tui thar chhun ang hian a rawn eng phut mai a. Ka hnungah mi an lo kal a, an chhun en emaw ka ti a, ka ding chawt mai. Ka leh hawi vat a, tumah an lo kal lo va. A thim vek a, kawng chhak ka en leh vat a. A lo thim vek bawk si. Eng chu ka en leh vat a, chu eng chuan a sir leh a velah engmah a ti lang chuang lo. Thinghlimin a hliah eng pawh engmah a awm lo va, amah chu a eng hle ringawt mai a ni. Chu eng atanga lang theia ka hmuh dan chuan sahkhem hlui tawh tak leh la thar deuh te, a kawr hihna te a lang. A kung hrul ding lamah chuan a tuai tiang tiat vel hian nghengin a ler lam chu sahchhumna atanga a hrui inhik uai khap chen vel tur leh a kung vei lam hrula chu aia lian deuh a tang sahchhum. A hawng chhum kim lovin a khai. A hnah pawh ro sen thap tawh hi inkhaiin ka hmu bawk a. Chung lai bak chu a chung lam leh a sir lam pawh a thim vek a, engmah ka hmu thei chuang lo. Chutia hmak tia ka thlir reng lai chuan Petromax eng kan han off a, a thim riai riai ang hian a thim ta riai riai a. Engmah a hmuh theih ta lova, ka rilruin a mak mang e tiin thim zingah chuan ka kal leh ta mai a ni. A en rei lam hi second 30 atanga 40 vel a ni mai thei. Mak ka tih deuh avangin a tuk chhunah ka va en leh ngat a. Zan lama ka hmuh ang chiah chiah khan sahkhem leh sahchhum te, a hnah ro inkhai leh a pil uai te chu a lo awm thlap mai. Zanah kha chuan hlauhna ka nei si lo va, ka hlau deuh nge ni ka ṭim uai a, ka hmul thi a ding sung sung mai. Chu thing chu tunah chuan a thi tawh a, mahse a bul chawr chu Center Fresh bur tia vel ve ve tur hi a la awm a ni.